Tunlai chu ṭo haw hun lai a ni a, recording tih lai ten power supply a rawn tawp leh thut zel mai a. Tun ṭumah pawh hian computer in kan in record tluan thei lo va, chuvangin phone recording kan rawn dah tel leh dawn a ni. Ramhuai sarep em ni? Tuna kan thil sawi tur hi Pu Saikaia tawn hriat niin a vanglaia pachak leh huaisen hlauh nei lo nia an sawi thin a ni a. Amah hi Mizo pa ah chuan palian pawl tak niin he thu min hrilh chhawngtu sawi dan chuan amah hi a san pawh a sang khawp mai a. Tar zang kul tak a ni chung pawhin a ruak havin pa pangngai chen zan chuan a la ding mar thei niin a sawi a. Kum a lo upat a, zang a kulh khan tawh hi chuan an that laia pa pangngai ve tak pawh hi an lo hniamin din pawh an ding mar thei ngai meuh tawh lo thin. Chutiang atanga han ngaihruat chuan Mizo zingah fit ruk pa hi an vang viau mai a. A sawitute sawi dan hmangin fit ruk bawr vel laia sang ni tura a ngaihzawn theih awm e. Tunah Pu Saikaia thil tawn ama tawngkam angin lo ngaithla chhunzawm ang aw. Kum sangkhat zakua 62 kum kha a ni a, khatih lai kha chuan kan vanglai tha kan la thleng pha meuh lo zawk ang tih tur a la ni zawk mah a. Tlangval thaza zek zawk kan la ni tihna a nih chu. Tlangval lai han sawi chuan uan thu lam ni lo sela, ka tlangval lai khan thahrui ka ngah ve thin khawp mai a. Ka tha dang ai mahin ka kut thlak hi a chak zawk ti ila a sual awm lo ve. Hmanlai mi chak hming thang Saizahawla khan rawthing ai nel chet chawt hi a bul chhah leh nghal, a hmawr sah kein a phih phel zung zung zo an ti a. Khatiang em em kha chu ka ni hauh lo. Winzo hi i lo hre ve tawh ngai em? Vawiinah chuan Captain Kula ngei pawhin a lo khel ve tlat mai. A chhan chu he application ah hian games za chuang laia awm vang a ni. Lo en rawh le hetiang hian khelh tur a ni. Winzo team mania ah i kal anga, tichuan i duh ber game i thlang ang. Kei chuan Ludo ka khel thin a, tichuan hei match chu in tan ta. Midang lo luh hun i lo nghak thei a. Game chu kan tan ta e. A few moments later. Hei ka chak ta der mai. Tichuan ka pawisa tur dik tak chu direct in ka wallet ah a rawn lut tawh mai dawn a ni. Hei in hmuh ang hian ka wallet ka click anga tichuan ka duh hun hunah ka withdraw thei. Awlsam lutuk. Thil awlsam tak a ni tiraw? I duh ber heng game za chuang atang hian i thlang chhuak thei a. Entir nan, carrom, Cricket, pool, i duh apiang i khel thei. Keimah anga pawisa hlawh turin description box a link ka dah hi lo click la, pawisa hlawh turin Winzo lo khel ve char char mai rawh le. Tum khat erawh chu ka thianpa leng khuh man nakin a la sawi ve reng reng ah tiin rawthing ai a chang fan lai deuh a rawn la a, a hmawr chemin a rawn sat keh a, chumi hnuah chuan a tawn tawn ah vuanin pawhphel ka han tum ve chhin a. Chang thuma sei rawthing ai nel chet chawt kha ka pawt phel zo ve. A bul chhah erawh a ni lo tihna a nih chu. Saiza Hall-a ka han sawi lan kher chhan pawh ka el phai ka tihna lam ni lovin a tih ang deuha rawthing ai ka pawh phel ve vang mai kha a ni a. Hetia sawia a awlsam hmel viau ai hian chang thum lek pawh phel pawh thlan tla bat bat a tan ngai a ni. Tin, lua han feh ni khuah te hian dawnfawh thlawh laia mi hi thil dang tel miah lovin ka duhna lai laiah ka sai pirin ka kawm kaw pawp pawp thei thin a. Chutiang a ti thei tur chuan kut tha chak a ngaih mai bakah kut zungtang tih khawng thiam viau a ngai a. A zuam satliah tan chuan tih mai mai chi pawh a ni chiah lo. Ka chak tiin mi hnenah ka insawi uang ngai miah lo va, mahse then leh rual te kan lo nei ve a. Chung mite mit hmuh a thil eng emaw han tih khan an sawi pung ta hluai thin a. Khatih hun lai khan mi aia chak fal bik, hmeltha fal bik leh eng emaw theihna bik nei anga lan kha mi in an duh vak ngai lo va. A chhan pawh chutiang mi chu an nun a tawi duh riau a hriatna an neih thin avangin ka nu leh pa ten min khap nasa a. Mi hmuh laiin ka thahrui neih ang te pawh kha ka hmang ngam ngai meuh lo. Heti lam chu duh tawk ta ila. Char zung lui kama kan riah tuma kan thil tawn mak tak tak lam sawi kai ang aw. Lui kal nuam ti mi ka ni a, a fur a thalin lui a kal reng mai mi ka ni. Fur a lo in tan a, ruahtui a rawn tlak tan atangin tui thar lawm sangha man tumin len ka deng tan a. Favang lamah nghafuan vengin ka riak leh a, thlasik laia len khang zar te kha nuam ka ti hlei hlei emaw tih tur a ni. Chutiang khawpa lui kama chet tlat nuam ti mi ka nih avangin lui kamah pawh ka che tla tam a. Sangha pawh ka man ve thei viau thin nghe nghe. Kum sangkhat zakua 62 kum favang a rawn her chho va, bete a par chho tan ta maw tia van lamah va mur an inhawr khawm hat hat ka hmuh chuan sangha an fuan dawn tan a ni maw ti rilru chungin nghafuan venga riah mawlh mai chu ka rilruah a awm nghal tlut tlut mai. Chumi zan la la chuan ka thianpa lengkhum a sawmin ani pawhin a lo chak ve viau chu niin a tuk lama nghafuan venga riak tur chuan kan inthurual zui ta. A tuk khua a lo var a, tuk thuan ei khamah nghafuan veng tur chuan kan liam zui ta a ni. Nghafuan kan venna tur hmun hi Charzung luiah niin Charzung luiah pawh kum tin sangha a fuan fo na thin. Keite lui chhuah lam kan pan ding zui nghal vang vang a. Keite lui hi lui lian lem lo niin a tui a nung tha a. Tin, Charzung lui a rawn pawhna lai hi sangha fuan remna lai tak tui dai dul ni si, lui te in a rawn pawhna lai lungkhawk rawk awm bawk a nih avangin sangha fuan pawh a tam thin khawp mai a. Tih fuh deuh kum phei chuan a rep ringawt pawh rit sak khawp a phurh haw lawih tham kan man chang te pawh a awm thin. Keite lui chhuah lam chu pan thla zelin keite lui chhuah kam zawla riah chilh mai tum kan ni nghe nghe. Niin Vanlaizawl a pel dawr tihah chuan keite lui chhuah kam zawl chu kan thleng zui ta a. Helai lui kam zawl kan thlen atang hian thil mak tak mai kan tawng zui nghal pang mai. Lui kam zawl tuipui sut hlah kak in hnaih te te rin chhanin mau tul hmangin sa a lo inrep tlar that mai a nih chu. Tul thum lai inrepin uluk taka rep a ni ngei chuan a lang a. Rilruah chuan keite lui chhuah nghafuan ven tuma min kal khalh an awm emaw ni chu aw tiin kan inngaihtuah hman a. Mahse, chulai velah chuan hnuhma hmuh tur reng reng a awm chuang hauh si lo. Sa lo inrep te lah chu a la thar lamin a thi te pawh a la sen nang ang reng bawk si a. Lengkhuma nen chuan a ngaihna kan hre lo dun khawp mai. Lui kam te kan han kal kual a, mihring hnu hma engmah hmuh tur awm bawk si lo chu a ngaihna kan hre lo dun khawp mai a. Buk sa phawt ang, helaiah mi an lo riak ve nih tak le, thleng hmasa mahse hnu hma engmah an nei lova tihsual kan nei bik hleinem mawle, tiin buk kan sa lui ta a ni. Mi pahnih kan ni mai a, tlangval ve ve leh nghal riah buk pawh tha taka sak ngai kan ti lem lo va. Tiau pho chu kan han hai rual deuh a, buk ban atan mau phunin se thlamin kan han kaih khuh ve ṭit ṭet a. A chung leh a bang atan changel hnah kan hmang mai bawk a, a awlsam khawp mai. Tlai dar thum a rik meuh chuan buk kan peih fel der tawh. Buk kan peih fel hnuah sangha che vel thlirin keite lui chhuah lam chu kan zuk thli thlai a. Kan rin leh beisei lawk ang ngeiin keite lui chhuah li dai dul khup chen vel lekah chuan li kha an dap chhuak ta vek emaw tih mai tur khawpin nghalim fuan tur an lo inhawr khawm mup mup mai chu kan phur dun kher mai. Thawm engmah siam lovin buk lamah kan let a. Sangha an fuan huna dawhchilh tur patereng tah zui mawlh mawlhin sangha fuanin luite an kai reng reng hian an fuan zawh hnuah lui mawng lamah lui lian zawk lam hawiin an rawn tawlh let ngei ngei thin a. Sangha fuan turin luite an kai chhoh hunah a mawng lam atangin kan lo dawh khalh ang a, buaipui teh vak ngai lovin bawng ngawi dawhchilhin kan lo rut zung zung tawh mai dawn a ni. Buaipui teh vak ngai lovin bawng ngawi dawh chilhin kan lo rut zung zung tawh mai dawn a ni. Patereng te kan tah zawh hnuah chuan tlai lam dar li a lo pel fel der tawh a. Khuain thlasik lam a nawk ve ruih tawh bawk nen ni a tla hma tawh a. Lui kuam lamah phei chuan a dai duk tawh mai nghe nghe. Hetia, buk sa leh patereng buaipuia kan buai chhung zawng zawng hian sarep chungchang kha tumahin kan sawi chhuak lo va, ngaihtuah pawh kan ngaihtuah zui lutuk lem lo. Mahse, chutia patereng kan han tah zo, thut pah a, mau theia kan thingpui lum kan in mek lai chuan Lengkhuma chuan, Saia, kan sarep hmuh kha tumahin an rawn ngaihven zui lo va ni awm saw maw? Saw, a la awm reng a nia. Sawtia dah ngawt chuan tu sa pawh ni se a rim chhe zo mai dawn asin. Mei kan chhem tho va, mei hian ursak ila a tha ang a ti a. Engmah ka sawi ve hma chuan a tho chhuak a. Sarep chu va laiin kan mei chhemna chung zawnah chuan a repna tur a han siam a. Sarep tul thum chu a rep zui ta a. Kei pawhin engmah ka sawi zui lem lo. Chutia ramhnuaia sarep meia ur pawh ni lo, tuipui sut hlah ka ka lo dah ngawt mai chu tupa thil tih tak ni ang maw? A ngaihsam thlak mang e, ti rilru rauh rauh chungin sa chu ka han thlek vang vang a. A sa awm dan atangin sanghal sa ni awm deuh ten ka han hria a, mahse chianna tak phei chu ka nei lem lo. Chaw te kan chhum fel hnu chuan zanriah te ei fel zui nghal thuaiin sarep lam pawh kha kan ngaihtuah chang tawh lem lo. Khua a thim tan ta maw tihah chuan sangha fuan tur an tam zia kha hre rengin keite lui chhuah lam chu kan pan phei ta a. Luite kan va pawh phei lai chuan sangha fuan tur pawh kai tan tawhin an tam a an tam zia mai chu khatiang reng renga sangha tam kha ka la hmu ngai lo. Zandariat thleng vel kan nghah hnuah chuan nghalim fuan tur chu keite luiah chuan an kai chho ta tak tak mai a le. A lui kawi lang thei chin thleng mai chuan nghalim hlir an bawk dum chho thup mai a nih chu. Lengkhuma chuan, Saia, zan in atan chuan a ruh pawh kan rut seng tawh lo va, a kai leh tur hi chu dang rih mai ang, Tia a rawt takah chuan kan patereng tah sa chu kan dawh zui ta a. Kan dawh tan atanga rei lo te ah patereng lian helh hawla kan tah khat hnuk khawp chuan nghalim fuan zo tawh leh la tui ve chiah lo te chu an tla tak tak mai a le. Buk lamah kan inthiar chhawk zak zak a. Darkar khat chhung zet kan buaipui hnuah chuan sangha kai hmasa ho chu kan rut zo ta duak a. Buk lam pan phei lehin sangha kan chhun khawmna changel hnah kan phah vum hnuk khawpa kan chhun khawm sa chu a repna siamin kan buai zui leh mar mar a. Hetih chhung hian sarep tih lam kha tumahin kan hre chhuak tawh lo. Sangha kan man zawng zawng rep lenna khawpa repna kan siam hnu chuan sangha chu kan rep zung zung a. Hetianga nghate rep hi chu a tam thamah phei chuan uluk taka rem si se peih chi a ni lo va. Pher, sangha tla leng lo tur tawk vela kan tah chungah sangha chu kan bun khawm a. A rual thei ang berin kan chawk darh leh a, chutiang chuan a buaipui chhung pawh a rei lo deuh. Sangha repna tur kan buaipui zawh hnuah chuan sangha urin kan meng zui leh ta a. Rep uluk a ngai bawk nen, zan rei tak thlengin mei kan chhawm tha sauh sauh reng a. Zan laia pel fel tawh ang tihah chuan kan hah ve deuh ni tur a ni. Buk chhung lamah pawh mu lut ta lem lo chuan sangha rep kan vilna hmunah chuan ka hnunga rai ruang kung ding ngheng chuan ka lo muhil a. Mihring tawng ni awm tak thum bel bul Phun leh nuah nuah thin ka hriat avang chuan ka harh zui ta a. Thawm chu ka han ngaithla chiang a, kan buk piah lui kam zawl lam atanga thawm chu lo chhuak a ni tih ka hriat hnu chuan ka han ngaichang deuh vang vang a. Kan buk piah lui kamah chuan a vei tawn sek a ni tih a thawm atangin ka hre thei mai. A phun nuah nuah reng a, eng emaw zawn nei ang mai hian chhak deuhah a han kal a, a rawn chhuk leh a. Chutiang chuan a kal kual a kal kual mai a. A sawi tak hriat theih si lovin a phun kal nuah nuah reng mai bawk. Mihring pangngai chu ni se kan buk kawta mei eng chu a rawn hmu ang a, min rawn panna chang a hre ngei dawn tih chiang sa a nih avangin thawm chu a han koh ngawt chu a fel lovin ka hria a, ka ngaichang zui ta reng a. Vawi sawm chuang fe chu a vei tawnin ka ring a, chumi hnuah chuan a beidawng ta a ni ange. Lui a kan phei thawm leh tui a dai ri phei pap pap a, ral leh lamah chuan a kal ri chho sun sun a. A thawm atang pawhin a len hmel viauin ka hria. Hetih lai hian Lengkhuma pawh a meivilna hmunah tho khan lo muhil vein a ni phei chu mu nghet chi a ni leh nghal a. Thawm danglam deuh kan buk bula rawn awm pawh kha a hre ve lo niin a lang. Kaithawh kher pawh ṭula ka hriat lem lo vangin ka kaitho ta lem lo thung. Chumi zan chuan engmah thil dang tawng tawh lovin kan tluan zui ta a. Sangha pawh kha a fuan leh ngei ring mah ila sangha rep lai kan ngah tawh si a, buaipui zui thei dawna kan inhriat lo vangin patereng kan va dawh leh bak kha chu kan buaipui zui ta rih lo. A tuk khua lo varin kan bawng ngawi dawh kan va en leh chuan a khat ve ve in a lo tla leh a. Zan lama sangha kan rep zinga a rep tha deuh tawh te chu kan khung khawm zung zung a. Zing hmeh atana thar lam la nung lai ngei mau theiah chhumin tuk thuan te kan ei kham hnuah chuan Lengkhuma hnenah, Hei, kan man tam tawh tho va, in lamah pawh haw ni ila hlawhtling tak chu kan ni der tawh tho va. Kan haw mai dawn nge ni ang, kan la riak ang, tia ka han zawh chuan Lengkhuma chuan, Zan khat te chu la riak lei la, sangha rep te chu a rit vak hleinem, kan inhawn thei mai ang a tih takah chuan kei pawhin ka lo remti ve nghal mai bawk. Zan lamah kan men rei avangin chhun lamah chuan engmah tih tum lem lovin buk chhungah mutbu kan kai pharh a. Kan mu hahdam zui ta a. Chutia kan han mu ta chu reilo te ah ka muhil zui thuai a. Ka harh leh meuh chuan chawhnu thlang her a lo ni ruih tawh mai. Lengkhuma chu kei aia harh hmasa in a lo tho daih tawh a lo ni. Pawnah chuan faifuk rut rut chungin mei a lo chhawm sut sut a. Ka thawh chhuah lai chuan sarep kha hrang khat a lo thuk phum a, chu chu thingpui nena hmehin a lo ei chap chap mai. E, kha, i lo tho ve tawh maw? Hei, thingpui a awm a nia. Sarep kha tumah in an rawn ngaihven ta si lo va, thingpui hmeh atan ka it riau a, hrang khat chu ka lo thuk phum mai asin, tiin a nui vur vur a. Chutia sarep a lo ei ngawt mai chuan ka awm a ti nuam chiah lo. Zan lama sarep rawn zawngtu ni a ka hriat kha mihring ni chiah lova hriatna ka neih tlat avangin chutia lengkhuman sarep a lo ei ngawt mai pawh chu a tha ka ti chiah lo va ni. Mahse engmah ka thil hriat leh hmuh bak kha rindan tak ngial pawh a hriatah ka sawi chhuah loh avangin a lo ei ta mai chu han sawisel zui emaw pawh ka tum lem chuang lo. Thingpui te enin sarep a thuk phum sa erawh ka ei sak ve ta lem lo va. Sarep aiin sangha rep ka ei duh zawk thu ka sawi a, pakhat mah ka eipui ta lo. Sarep tep chap chap pah chuan a tute nge maw helaiah sarep kalsan ngawt ni dawn ni? An ram chhuak an kal lamin khawilai satlaw emaw an chhar anga, haw leh lama lakah tiin an rep anga, an kalna lamah an beisei aiin an va hlawhtling leh si anga, an rawn lam leh peih tawh lo va ni ang, tia a rin dan sawi chungin sarep chu a tep chak chak reng a, tui a tih hmel khawp mai. Thingpui te kan inzawh chuan, Khawnge, buk piah lam lui te saw ka va thlek chhin ange, Sangha fuan tur te an awm emaw tih pahin ka tho va. Kal lama kan sarep hmuhna lam pan chuan ka phei zui ta a. Hetia ka phei chhan hi eng dang vang ni lovin zan lama thawm ka hriat khan hnu hma te a hnut chhi em tih va en tuma kal ka ni. Kan buk piah lui kam vel chu uluk takin ka han thlek kual a. Khati taka vei nawn tam si kha hmun hnih ah chiah hnu hma lo hnut chhiain Lui kam ṭiau pho vut lai si, tuina chim phak chin si ah chuan mihring ke pian ang chi a ni si. Mahse, ke zung ṭang dang thla lang miah lo va, a lai taka kak phak si hi hmun hnih ah chiang takin a lang kalh a. A hniak lah chu a lian em em mai lehnghal a. A ke vang zawng pawhin ka khap khat vel zet a hlai a ni. Hnu hma dang ka han thlek ngial hnuah pawh engmah hmuh belh tur a awm tak lo vangin a hnu pahnih lang pawh chu ka ti reh vek a. Kan buk lam pan chuan ka phei zui leh ta a ni. Chutia buk ka va thleng phei leh chu Lengkhuma kha buk pawnah lo thu tawhin buk chhungah a lo mu hlun a. Na nei tih hriat tak mai hian a lo rum dat dat mai. Buk chhungah chuan ka lut zui ve ta nghal a. Lenga, engtizia nge ni? Nai nei em ni? ka han tih chuan aw sin lawi deuh rat hian ka pum a na lutuk a rawn ti chhuak thei hram a, chu bak chu engmah sawi a nei tawh lo. A rum zui hawk hawk a, a pumna chu a na hle a ni tih hai rual loh hian a vial ngawlh ngawlh a, a meng pual zui ta awr awr mai. A chil phuan a chhak zui nghal duah duah mai bawk nen a hmel chu hmuh a nuam lo kher mai. Chutianga awm chhan chu ka rin zawn thiam nghal mai. Kha sarep kha ka rin ruk ang ngeiin mihring rep a ni lo tawp a ni tih ka hrethiam nghal mai. Lenga chu nikhaw hre lovin a awm zui ta a, a pumna chu a na hle a ni tih hai rual lovin nikhaw hre lova awm chung pawhin a thlan fim a tla zawih zawih a. A lum a ti a nih ringin a puan ka han hlim chiah chu hmuh theihin a pum chu a puar tawlh tawlh a, a pawng kal zawt zawt mai a nih chu. Tum khat phei chu a pum chhung lam atangin naute kut phah te tak te thla ang chiah hian kut thla a rawn lang kalh mai nghe nghe. Chutah zawng engkim a chiang ta. A sarep ei kha ei thiang lo ngei a ni tih ka hre chiang ta. Rang takin ka tho va, pawna kan sangha repna hnuai lam sarep tul thum la awm pawna kan sarepna hnuai lama sarep tul thum la awm chu ka la a. A awmna ngaiah chiah khan va dah lehin ka let san leh thuai a. Lengkhuma chu kalsan rei chi a ni hauh lo tih ka hriat avangin buk chhungah chuan ka lut zui ve leh ta a ni. Lengkhuma chu nikhaw hre lova let rengin a rum leh hlat hlat thin tih loh chu eng thawm dang mah a chhuah lo. Khua a thim dawn hnai tawh tihah chuan a rawn uak pawp pawp a, thisen hlirin a luak zui bawrh bawrh mai te chu hmuh a nuam lo kher mai. Rilruah nuam lo tihna leh hlauhna a piang lo thei lo. Chutih rual erawh chuan ka thianpa a ni a, eng dinhmunah pawh ding se ka tlansan lovang tiin ka rilru ka siam sauh sauh thung. Khua a thim fel a, Lengkhuma chu a la harh chuang lo reng reng. A na tuar a rum dut dut reng a, a pum pawh chu a puar kal tawng tawng reng bawk. A pum chet vel dan chu en reng chi ni a ka hriat loh avangin puan ka sin tir leh a. A bulah chuan chempui nena inchhawpin eng pawh lo thleng se hmachhawn turin ka inring rilru ve ringawt mai a ni. Zan lo thleng tur chu ka huphurh tehlul nen chumi zan chuan engmah buaina tawk miah lovin kan tluan thak a. Zing khaw var dawn lam hnaih tawhah thingchang var hun lai vel a niin ka hria. Chutiang hun velah chuan mut chhuak insum theih miah loh khawpa chhuakin min rawn zem chuai chuai a. Mutthilh loh ka tum fe pawhin mutthilh loh theih hek lo le. Buk bang ngheng chuan ka muhil zui ta nge nge a. Ka harh leh meuh chuan khua pawh lo var tawhin lengkhuma pawh a lo mu ve reng a. Ka harh rual rualin ka han bel chiang nghal thuai a. Lengkhuma chu na tuar ni khaw hre lo ai mahin tui taka muhil a ang zawk tlatin ka hria. Lenga tih a ka han koh chuan fiah takin a rawn meng nghal kawk a. Rawn tho chhuak zui nghalin a che zia leh a hawi herah engmah dik lohna leh na nei awm angin a awm lo. A rawn sawi hmasak ber chu. Saia, kan haw chhuah vat a tha in ka hria, a rawn ti nghal a. Kei pawhin chu chu tha ber dawn nia ka hriat avangin a chhan lam pawh zawt thui duh lem lo chuan a thusawi chu ka pawmpui mai a. Sangha rep hawnna tur bawm rang kan tah sa ah chuan kan sarep sa chu kan khung zung zung a. Tuk thuan pawh ei khawtlai tawh lovin kan haw zui ta vang vang a ni. Nghafuan kan ven atanga kar khat hnuah thil awm dan kan zawt chiang a. Lengkhum a sawi dan chuan, Kha sarep kha ramhuai ho rep a lo nia, an sarep ka eisak avang khan ka chungah an thinrim khawp mai a. Ka pum ti nain khatia ni khaw hre lova ka awm lai khan ka thla an hruai a. An sarep kha pe kir leh lo la chuan khami zan la la khan ka thi ang. Khatia sarep i va dah leh lai te khan lui kam atang khan an lo thlir reng che asin. Kei pawhin chiang takin ka hmuh che a, ka taksa kan buk chhunga mu reng pawh kha chiang takin ka hmu bawk. Khatiang kha thil awm dan a nih tak avangin haw chhuah vat kha kan tana tha ber niin ka hria a, haw ka rawt ta chuk chuk a nih kha, a ti a. A thusawi kha a dik ngei pawhin ka ring a ni.